Psalm 500na Aw, Lalpa hnenah lawmthu hrilh ula, a hming lam rawh u. Mitin zingah chuan a thil tihte chu hriattir rawh u. Amah chawimawiin hla sa ula, Amah fakin zai rawh u. A thil mak tih zawng zawng thu chu ti ti rawh u. A hming thianghlim chu chhuang rawh u. Lalpa zawngtute thinlung chu hlim rawh se. Lalpa leh a chakna chu zawng ula, a hmel chu zawng fo rawh u. Aw, a chhiahhlawh Abrahama thlah te u, Jakoba thlah a thlan te u, a thil mak tih te hre reng rawh u. A thil mak te leh a ka a a rorel chhuak te chu. Ani chu Lalpa kan Pathian chu a ni a, a rorel te chu lei chung zawng zawngah hian a awm. A thuthlun chu kumkhuain a hre thin a, chhuan sangkhat thlenga a thu lo pek chu. Abrahama hnena a thuthlun leh Isaka hnena a chhechham chu, chu vek chu thuruat atan Jakoba hnenah a ti nghet a, Israela hnena kumkhaw thuthlung atan, Kanaan ram hi ka pe ang che, i rochan pual tur chu, tiin. Mi tlemte chauh an nih lai khan, a ni, tlemte mai, chu mi ramah chuan mikhual an hni nghal si a. Hnam hrang hrang hnenah an kal lawr an kal lawr a, ram hrang hrang atangin mi hrang hrang hnenah tuma hnehchhiah a phal lo va, a ni, anmahni avangin lalte pawh a zilh hau va. Ka hriak thia te chu tawk suh ula, ka zawl nei te pawi reng reng pawh khawih suh u, tiin. Chu mi rama tla turin ṭam a ko va, ei tur reng a awm loh tir ta a, an hmaah mi a tir a. Josefa chu chhiahhlawh atan hralhin a awm a, a ke te chu kawlin a ti na a, thir khaidiat bunin a awm ta a. A thu a thlen hma loh chuan Lalpa thuin amah chu a fiah ṭhin a. Lalber chuan mi a tir a, a phelh a, a chhuah ta a. Mitin roreltu ngei chuan a chhungte chunga hotuah leh a sum zawng zawng chunga roreltuah a siam a. A miliante chu duh duha phuar tur leh a upa ho tifing turin Israela pawh chu Aigupta ramah a kal a, Jakoba chu Hama ramah chuan awm ta rih a. A mite chu nasa takin a tipung a, anmahni dotute aiin a tichak ta zawk a. A mite haw turin an thinlung a inlam let tir a, a chhiahhlawhte chunga vervek taka ti turin a chhiahhlawh Mosia chu a tir a. A mithlan Arona nen. Anni chuan a chhinchhiahna te chu an zingah an entir a, Hama ramah chuan thil mak te an entir a. Ani chuan thim a tir a, a ti thim ta a. Tichuan a thu te chu an hnial ta lo va. An tui te chu thisenah a chantir a, an sangha te chu a ti hlum ta a. An ram chu chung uin a khat ta a. An lalte pindanah lam pawh ani chuan thu a sawi a, tichuan tho tam tak an lo kal a, hrik pawh an ram chhung zawng zawngah a lo kal bawk a. An hnenah ruah aiah rial a pe a, an ramah chuan mei alh zawk zawk a pe ta bawk a. An grape hruite leh an theipui kungte a ti thi a, an rama thingte chu a ti tliak bawk a. Ani chuan thu a sawi a, tichuan khaukhuapte an lo kal a, Pangang te nen chhiar sen rual loh mai hian chungte chuan an rama thlai tinreng chu an ei zo va, an lei rah te pawh an ei zo ta bawk a. An rama fatir awm zawng zawng a ti hlum a, an chakna zawng zawng rah hmasa ber te chu tichuan tangka rua leh rangkachak nen a hruai chhuak ta a. Ama hnamte zingah chuan mi chak lo pakhat mah an awm lo. An chhuah lai chuan Aigupta ho chu an lawm a. Anni chu an lo hlauh tak avangin ani chuan hliahtu atan chhum a zam tir a, zana en turin mei a pe bawk a, an dil a, tichuan vahmim a rawn hruai a, van chawin anmahni a ti tlai ta a, lungpui chu a hawng a, tichuan tui a lo chhuak dur dur a, hmun rovah te chuan lui ang maiin a luang ta a. A thu thianghlim kha hre reng si a, a chhiahhlawh Abrahama nen khan. Tichuan, a mite chu hlim takin a hruai chhuak ta a, a mithlante chu hlasa chung zelin. Tin, hnam tin ramte chu a pek sak a, anni chuan mitin thawhchhuah sa chu an luah ta a. A thuruatte chu an zawm thei a, a dante chu an vawn that theih nan Lalpa chu fak rawh u.